Awle tunah hianin tunlai Zoram khawvela rimawi khawvela lar em em home open letter kan thawn leh dawn a ni. Ngun taka lo ngaithla turin duhsakna ka la na che. Tuna open letter to home lo ngaithla ang ule. Chibai phawt leh home House of Madness eng pawh ni se i hmel hi ka hriat zawng tak a lo ni reng thei a, a lo ni hauh lo thei bawk. Hmel hriat i ni emaw, ni lo emaw ka ngai pawimawh hran lo. I zai rimawi a min awi thei nih phawt chuan i hmel hmuh kher ka phut lo ve. I hnena ka sawi hmasak ber duh chu tunlai khawvelah mi tam takin hmaikawr hrang hrang kan vuah a, Kohhran miten sual zak zehin rawngbawlna hmaikawr an hmang a, eiru ten eiru lo hmel takin khawlai an leng bawk an ti. Eiru te hi eiru lo hmelin lang mah se a phena thil a langsar a, zah an kai dan a khing bai fo va. Kohhran leh khawtlang hmaikawr a hmangtu nunah miten damna tak tak an nei lo fo. Chutih laia nang hmaikawr vuah ve tho i danglamna chu I hmaikawr vuah a langsar vanga a phen a awm hmaikawr hliah ve theih si loh, i theihna ropui tak tak rawn irh chhuak thin si hi a ropui a ni. An sawi thin, puan hnuaia englo li tuman an hmuin an hre lo tiin. Mahse puan hnuaia englo li hnathawh hi a lang chhuak nge nge zel. I hmaikawr phenai hmel kha Zoram khawvelin kan hmuhin kan hre lo. Mahse, kha hmaikawr phena thil ropui pawh kha a lang chhuak a, Zoram thalai, a hmei a pa, rual u zawkte beng fahtu i ni ta a nih hi. Lut ang ei nia, chhuak ai nia ka buai lo va, Haven nge Raven ah ka buai lo. HOM kha home ni se, Chu chu ka hriat a, Zoram rimawi khawvel chiah hnehtu leh lunglengte hnemtu, rimawi khawvela rimawi in nih mai chuan a tawk e. Heti zel hian ka ko ang che, Home tiin. Mister Home, ka hmuhna che leh ka hriatna che hmasa ber chu WhatsApp status atangin a ni a. Instagram story lamah nen, He mite chu tute nge mawn nih le? tia zawhna keimah leh keimah inzawtin ka hriat loh thuin keimah leh keimah bawk ka inchhang lungawi chawp ve mai mai thin. Ni hnih khat lek a vei a, nang chu home i ni tih ka hria che. Ka ngaihdan hmasa ber che kha chuan i lung a ti awi kher lo mai thei. A va ho kher kher. Dangdai tum thlak ka ti rilru thin. Mahse i zai a mawi a, a dangdai a, min hneh lo chuang lo. Ka ngaihdan che ni lovin i zai kha ka ngaithla ngun zawk miau va, a ngaihnawm zawk ka ngaithla ngun zawk miau va i hlu tual tual. Ka ngaihlu ta tual tual che a nih hi. I mawhawm ka ngaih ang tho che hian mi tam tak chuan ngaihdan an nei ve thinin ka ring. Hmaikawr vuah kher kher tul ti lo, hmaikawr nen kher kher a inlan fo. A hmel tak tak an zahpui a ni ang, a nihna zahpui a nih dawn hi te pawh an ti ang che tih ka ring. I khawvel hrethiam lo tu, i khawvel an khawvel nena hmehbel rem tum tlat te ngaihdan mai mai a ni. He hringnun khawvela an thil hmuh apiang an duh dana awm tir leh an rilrem zawnga her vek tum te hian tha i tih dan a i awm kha phet kher lo se ka duhpui che. I hmaikawr vuah chhan hi i sawi zauh zauh tawhin ka hria. Ni e, hmaikawr phenah hian thil dik tak a awm thin a, kan nihna dik tak aia hmaikawr nena kan lan a, kan huaisen zawk chang te, kan duh dana kan nun theih zawk chang te hi thleng thin ve fo a nia. Mi thenkhat khuh tur dik tak zawk ti lang huar huar a, hmel hmai zahpui chuang bawk lo te nun hi a chhe fo va, an nunin chawimawi a hlawh lo fo. I hmaikawr phena nangmah i hmel chu bo mah se, home chu zaithiam tak tih chauh Zoram khawvel hriat atana i pho chhuak duh leh. Hmel hmai nena lansarh tum kher lo i ni hi a ropui dangdai ve reng reng. Tu tu te emaw hmel hriat nia, kan hmel an hmuh ruala nui var var chunga duhsakna min hlan te, an thil tih theihna hmanga min chawi kan te hi a nuam viau in ka ring ve tho. Nang chu hriat i nih a, duhsak i nih nan hmaikawr i vuah ngai a, khawi khawi emaw hna dil la, khawi emaw hmunah khual. Khualpang zin la, nangmah kha nangmah i ni tawp dawn a, home i nih vang ni lovin nangmah theihna leh thatna awm avang chauhin duhsak thei i ni dawn. I nun hi a fair a, nangmah hi nangmah i nih ngam zawk nana ti i nih tak tak ngat phei chuan i ropui ka ti. Mi thenkhat khawi emaw hmuna mipui hmelhriat hming nei ve te hian mite hmelhriat an nih ve na avangin an duh ang pawhin nun an hmang hlei thei lo fo va. Nuam an tih zawng te, an chak zawng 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 te pawh an tih hleih theih loh phah a, an tih fo thin tih loh phah nan hmangin sum leh paiah hial an harsat phah thin a ni an ti. A dik ka ring. Milar, hnathawh kawr bal zawk ha zak tam tak an awm mai thei. Chung mite chuan hnung tawlh tihna a ni. Ka sawi tawh angin i hmai kawr phenah nangmah dik taka awm avang hian i zalen a, i him a, nuam i ti zawk ngei ang. I nih dan, i lan dan hi tha ber kher lo mai thei. Mahse thil zir tur leh lang thei a awmin ka hria. Khaimah aw. Tunlai khawvelah chuan hmai kawr kan vuah a, ni e, a hmasa lama ka sawi tawh ang khan Kohhran hmai kawr a hmang, khawtlang rawngbawlna kawr a hmang tam tak kan awm a, heng mite hian kan hmai kawr hi hlipin kan nihna dik tak hian lang ni ila, kan nun zalenna zawng zawng kan hloh zui ka ring. Nang chu hmai kawr nen ngaihhlut i hlawh a, hmai kawr i hlihin i nun a zalen a, He hringnun khawvelah hian i hah a dam zawk ang. Thenkhat hmaikawr hlih a nia, a nun a hah zui ang kha i nei ve dawn lo tihna a ni. Nang hi khawi atanga lo chhuak ngei nia, tungei nu leh pa nia engtin nge nun bul i tan chhoh dan engkim hre lo mai la. Ngaihhlut zual em em na che leh i rilru put hmang duh em em na ka nei. Tawng chi hrang hrang i thiam dum te Phai lo tal hrep tawh i nihna te hi ni ngawt lovin i bialnu atana i hmaikawr nena i nihna hre lo, home ni lo, nangmah tawp duhtu i duh tlat hi ni. Home chu hmaikawr vuah a ni a, hmaikawr vuah ve lo kha nangmah dik tak chu. Kha nangmah tawp duhtu i duh ber khan i rilru put hmang dikzia ti lang chiang ka ti lo thei lo a ni. Hmelhriat atana hming langsar leh thil ti thei kher ni lovin Mite ber pawh i titi pui peiin hmelhriat atan i duh ka rin phah tlat a ni. Mizo nihphung man pha lo. Mizo chhul chhuak ni si an kat fer furna hmunah kum naupang tein Mizo thil hlui ngai hlu tlat te hian a chawi sang che ka ti lo thei lo a ni. Chu hmunah chuan hun tam zawk i hmang lo va, hun tam zawk Mizo ngei hmuh phak lohna hmunah I hmang chunga hetiang i ni thei hi i hlu a chawi sang che a ni. Lanu, Lengi, Tleitiri, Thadangi tih aia Siali hmang thiam a hmang duh. Hmanna chang hria i nih avangin ran vulh hming emaw an tih tawh tur Siali chu nula hmeichhe sawina tawngkam a ni tih i rawn thar thawh a, i rawn lan tir a, i rawn lan thar tir a. Naupang te atanga tleirawl hawk lak chenin kan siali ta vawng vawng hlawm a nih hi. Troll i hlawh nasa, i haw ngai lo va, i hlimpui thiam zawk tih ka hria. Ka ti ve hlak dawn. Min haw bik lo la, fiamthu mai mai chauh aw. I inring em le? Khai le, heti hian ka sawi dawn, inring rawh le. Hmai kawr vuai ni si a, hritlan laiin hah chhiau la, mipui zing a awm si la, phi thla ta si la, hui ham, i mask khan i hru nghal mai dawn em ni? Inneihnaah an cake sem pawh i ei thei ta si lova, rilṭamna i tuar ru fo lo maw? A nih loh leh, duhsak taka restaurant changkanga chawlh pui chi leh han dine out pui chi chu i ni chiah lo a ni tiraw? Awle, ka duh tawk e. Eng pawh ni se, hei hi ka sawi duh. I hmangaihna avanga i natna hi a kiang thei mai rih lo a nih pawhin pawi ti suh, a lawmawm zawk. Lo na lo ni la, hriat i hlawh lo mai thei asin. Siali leh Herleri hi tawng lo ni la, Zoram khawvel hian a tawng lo mai thei bawk che. Nakinah sawi i ni ang a, sel pawh i ni ang. Mahse, thai tih dan leh nuam i tih ang khan awm tawp la ka duhpui che. Mi zawng zawng lung kan ti awi thei tak tak chuang lo a nia. I hlu a, i ngaihnawm a, ngaihnep i har. Engpawh ni se, HOM kha hawm ni se, mite sawi leh selna ten ti danglam ngai suh se. I hmalam hun atan duhsakna nen mang tha phawt le. From i hriat ngai loh tur PC Justy.